Kum 2025 26 English Premier League chu zawh fel a ni ta a, zanin a inkhelah Arsenal chuan goal hnih goal khatin Palace an hneh. Arsenal tan Jesus leh Madueke ten goal an khung a, Palace tan Mateta chuan goal a khung ve bawk. Heng ho bakain Chelsea lam erawh an mualpho thung a, mual neitu Sunderland chuan goal hnih goal khatin an hneh. Chelsea tan hian Palmer chuan goal a khung a, Sunderland-ah Hume leh Gusto ten an khung ve bawk. Liverpool team lam pawh an chak zo lo va, goal khat ve vein Payne Brentford nen an ṭin. Liverpool tan Johnson goal a khung a, Kevin Schade chuan Brentford tan a khung ve bawk. Manchester United lam pawh an chak a, Brighton chu goal thum faiin an hneh. United tan Dorgu Mbeumo leh Bruno Fernandes ten goal an khung a ni. City lam an mualpho ta thung a, Aston Villa chuan goal hnih goal khatin an hneh. Villa tan Watkins chuan goal hnih a khung a, Semenyo chuan goal khat a khung ve bawk. Tian English Premier League chu an zo fel ta a, Arsenal, City, United leh Aston Villa bakah Liverpool te chuan UEFA Champions League an qualify a, Bournemouth leh Sunderland te chuan Europa League qualify bawkin Brighton chuan Conference an khel dawn a. Club lian zingah Chelsea chu Europe-ah an inlan zui thei dawn ta lo a ni. Table mawng lamah West Ham United chu an relegate ta a, chak chiang viau mah se Spurs team in point an hlawh chhuak a, an um phak thui ta lo a ni. Khami chin kha ni ta mai se, naktukah kimchang zawkin ka rawn dah dawn nia.